Hello, welcome back to our channel. Vawiin chu purun par kan kang ang. Hetiang hian kan kang ram dawn a ni. A hmui tui em em a, hei hi purun var par a ni a. A kan dan hi uluk takin in lo en dawn nia. Purun par kha hetiang hian A kuang leh a par kha kan thliar hrang a, a par zawng kha kan la thla a, a kuang zawng hi freezer ah kan silfai hnuah kan dah ang a, baiah te leh chawhmeh te kan thlak dawn a ni. Vawinia chuan hemi par zawng hi kan siam ang. Kan purun par kanna tura kan bawlhlo tur te chu chi a nia, tel, besan. Chana masala leh sabzi masala chuan chicken powder hi a duh tan a telh theih bawk a ni a ti hang zual tu tur atan. Bowl hi a lian ve deuh hlek kan la ang a, besan kha no khat kan zuk dah dawn a ni. Chicken powder fian khat tling lo hret hi kan pawlh ang. Chana masala fian te khat kan pawlh ang a, sabzi masala fian te khat kan pawlh leh ang. Chi hi fian te khat ka pawlh a, hei hi chu nangmahniin in duh al dan a zirin in pawlh ang. Filter tui thianghlim hi no khat ka la phawt a, ka zuk pawlh zeuh zeuh ang a, ka chawk pah zel ang a, a khal dan ka duh tawk thlengin tui hi ka pawlh dawn a ni. Smooth taka awm theih nan fianin emaw whisker in emaw kan chawk leh ang. Tiang khuan a kawi diak hlarh dawn a ni. Tunah chuan artui pakhat kan lo thlak leh ang. Artui kha tha takin kan chawhpawlh a, chuan kan purun par hi tunah chuan kan lo silfai tawh a, hei hi kan pawlh lut dawn a ni kutah khuan. Tha takin fianin kan chawhpawlh leh anga hei hi chu kut fai tak pawhin a zuk hmeh bawrh bawrh thei a ni. Hneh taka kan coat hnuah khan kan thap vel ang ti hian a in coat rual that leh zual nan tunah chuan meiah khan bel kan chhuang ang a kan kanna tur bel kha tel kan thlak ang tel hi deep fry na tur ni vangin a tam a ngai ve a no khat awm ang vel kan thlak a ni a hmui hnuah khan kan kang chhin a chuan hei hi meisa ah ka dah hrih a ka thlak ang a chuan. Medium high heat ah ka sawn dawn a ni. Tihian kan ur char char a, kan zuk chawk pah leh zeuh thin ang a ut loh nan chuan kan duh tawk anga ram hmerh a nih hunah khan kan thur chhuak ang. A vaia kan thur chhuah vek hnuah khan a dang kan thlak leh ang. Chutiang chuan a vaia kan kan zawh hma loh chu kan kang dawn a ni. A ut tur erawh kan veng thung ang. Hei hi kan kan tawh sa a ni a tah hian a then kan la kang mek a tah hian kan loh a la awm bawk a ni kan kang zo vek ang. Hei hi kan purun var kan ram hmerh chu a ni a a hmui tui em em mai a ni in lo ti ve chhin ang a comment section ah A tui in tih leh tih loh te in lo sawi leh dawn nia. Kan video te min tlir sak a kan lawm e. Khawngaih takin min la subscribe ve lo tu te pawh khan min lo subscribe ve dawn nia. Bye bye vek ule.